Ka awmna hmun hi D House Lengpui a ni. Resort nuam lutuk mai a ni a. Hei aia nuam hi Mizoramah zawng ila a tam bik miah lo ang. Khawvel huap pawhin a zahpui awm lo a, Mizoramah pawh a ber pawl a tih theih awm e. Zan thleng kan vlog a, a hmuhnawm a, a nuam a, kan kham lo khawp mai kan chhungkua pawhin. Tichuan, a tir atanga a tawp thleng kan vlog na hi min lo thlir sak ula, Pawl tan, thian ho tan, chhungkaw tan, birthday lawm nan te, inneih function hman hman nan te, anniversary chi hrang hrang lawm nan leh hman nan a it awm a, a nuam a, a fai a, a thianghlim a. Chutiangin a hmun a hlat loh avangin Lengpui Airport kiang lawkah a awm a, Lengpui Tourist Resort bul lawkah a awm avangin pan a harsa lo. In lo pan ve vek dawn nia, min lo thlir sak rawh u, kan video ka rawn ti lang ang. Chibai ule, vawiinah hian kan chhungkua in kan chhuak ve a, tuna kan awmna hi, kan awm mekna hi D House Resort Lengpui a ni. Kan awmna lai hmun hi kal ve duh tan chuan Lengpui Airport pen phei dawnah khan kan chho vang vang ta a, Lengpui a khua kan va lut dawn a, Lengpui Airport peng a awm a, chuan lehlamah left side ah Ropui chhip peng a lo awm a. Ropui chhip lamah kan kal ang a, chuan Tourist Resort tih a lo awm ang a, chumi chhak lawkah chuan a lo awm nghal ang a ni mai, bohna tur a awm lo. Tourist Resort piah maiah khanin D House tih a lo intar dawn a ni. Hei a thar a nia, a nalh khawp mai ang gate te pawh hei pawnah kan awm a kan la lut bik lo a, tunah hian kan lut tan dawn a ni. Umm an gate pawh a mawi e. Heti helai atanga en ringawt pawh hian hei sap ram a sap ruih mai. Nakinah a hawh man chungchang te chu kan hre tur a ngai ila a neituten min hrilh tur a ngai ila. Aw a lo hawng ta a ni. Ah khi love sign a awm nghal. Umm kan lut e. A tete a nal tem. A nuam tur aw. Enteh a fai zia a fai zia. A tlai tang hian kal ila hei hi. Mhm. I u nen thla han la teuh khaih maw? I nu khan a lo lak sang cheu a phone khan. Umm family kal tan ti hian thla lak nghal mai thei ni. Umm love sign hnuaiah kut phah hnuaiah. Umm a nu in thla lak dawn chumi chhung an kut phah lem siam hi enteh hei vein lem ten dan nih hi hei kan kut a hei kan ven ang hi. A va tha ve, a danglam tlat. Helai hi love sign kha a awm a, love sign kha ti hian love sign a rawn siam khum ve leh a kutin. Aw, a mawi. Chuan helai hianin thut hahchawlhna rawng nalh zet zetin an lo ti a, hei chu a van englo ve Netherland hle mai, a rawng hi mawi ka ti a tiang hi serthlum rawng. Chuan khilai khi. Building a lo awm a, building pawh kan la thleng bik lo a ti hian chuan thutna nuam tak a lo awm a pipu an lo uai ang vekhat lo uai ro le umm Bawihte kan luh chin hi nuam i ti em? E nuam khawp mai hei a pui rin aiin leh a i maw a kawng kha Ai Bawihte ka ti lo ang miss ka ti ang che Bawihte hi tunlai chu naupang ho miss a nia naupang ho hian an ngai thin a chuan hei hi umm naupang tan bawk umm naupang pual tlang lawn zirna a ni naupang ho lawnna ti hian a lawn thei a. Chuan kha kha eng nge uaina chuan helai hian inbukna inbukna pawh ni chiah lo a vibrate thei nge kha kha che thei nge tihan tihan eh spring maw angin kan awm thei ni dore kha chuang ve rap ro hma mi kha eh kan kan veng naupang ho pawh ka lan chak dawn lutuk Helai hianin in te a awm a, in te a awm a helai hian a tete kha tawlh rawh le vat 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 lawn chak deuhin chak deuhin umm umm a tete kan lawh tir dawn a rawn tawlh thla dawn ai a lu a tauh ka khawngaih lutuk ka khawngaih lutuk e fimkhur angai ni kha khalai khan i lian tawh sia aw a lu tauh ri bawp mai e khawimaw khawimaw a thi em ka lo en lawk. Thi lo. Aw. I lu hai em? Umm helai hian chho la rawn englo rawh le, rawn tawlh thla rawh le. Wow rawn ti rawh. E e e e e e mahse hetiang tawlh atan chuan i lian deuh tawh. Helai hi phei zel ang. Enga? Aw hei zuanna zuanna awm nghal nih hi. Umm. Chuan a pawl hi en phawt ang swimming pool a van nalh em em fe khai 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 khai. Thlalak nan pawh rem a fai a fai hi hmuh nawm a nih hi. Picnic spot ka kal tawhna zawng zawngah dawt ka sawi lo. A la fai ber hei hi. Fai tak a ni fai tak. Wow. Fai ti lo zawng ban phar teu. Fai tak a ni fai tak engmah a awm lo. A fai tawp mawle. A van mawi em a van nalh em. He picnic spot hi D house hi a that leh danglamna bik riau chu home stay a ni nghal dawn a. Chuan a duh tan a riah thei a, nupa innei thar tan te ni kher lo family riah chhuah nan khan hei A duhawm tlat hei helai phei leh lawk ang. Aw. Helai kan la en miah lo. Family tih ah khan hei thlah khat ang te tiraw. Aw. Khatiang ang tan te ang khan chumi thlah ho tih vel te maw. Umm. Tin hei naupang hi an ngai pawimawh naupang hi a cute bawk ka tia an table an chair vel hi. Aw lo inkhel rawh. Chuan a fai em em na hi nuam ka tihna pakhat ania keimah chuan maw a kan la lut thuk lo a fai nia a bal a kan bal awm lo hmuh tur a ngai chin ang. ringawt pawh hi fai em em a maw. Bawihte lo Nuam kal bo tak. rih lo ula hei an thutthleng zar hliah a an ni hliap lian ti mai ang a mawi bawk a light awm bawk chi ang kha mi tiang hi a nih dawn hi a a changkang hle mai nalh hle mai. Nalh khawp mai. Heng bak hi sap ramah pawh awm chuang lo. Umm teh reng ni. Khi an in sak te khi mawi em em a ni. Hei hi kan thianpa Pu John-a ah ta a nia ti mai ang. Sawi hreh sawi a hreh lem lo ang chu maw. An ni hi tun hma atanga lo indawr tawh thin kan nia. Keini thlalak lamah phei chuanin a nu leh pa te nen kan lo indawr nasa tawh em em a. Vawiinah hmun nuam deuh a nei hi ka lawmpui khawp mai. Ehe an pool chu te hi maw fai tak a ni. Hei a rawh selfie nan leh thlalak nan. Lamp port a mi kha nalh lutuk hei nalh ni e. A mawi lutuk. I i kal tawhna ka hruai tawhna chu ti mai ang hruai tawhna kan family kan chhuahna fai ti ber em. E fai tak a ni. Chu chu a ratings ka pek chak chhan. Aw. Saw lai chuan e kan hmuh kan en leh ang. Thur sung mai saw. Bawlhhlawh hrim hrim hmuh tur awm lo tawp nuam lutuk. Ui naupang chenna bik pawh hi maw a nawm hmel zia hi. A hmuh nawm hle mai a. Kal man a awm lutuk. Hei spa vel ti duh tan leh in malis tur tir duh tan pawh remchang lutuk thut hahdamna hi. E tu han plan vel nge maw le a nalh ka ti e. Dik chiah. Helai hall an hmang nghal a ni maw hall atan. A fel fai tawp tiraw. A inhlat viau si lo mahse a inhlat ve tho bawk sia sawi thiam lo. Mahse ka rawh mi lo zir rawh le. Ois ka rap sual. Changkan leh kan loh a fai leh fai loh lanna ber chu Thil reng reng hi Vanapa Hall pawh a chhung fai mahse la toilet a rim chhiat a a balh chuan maw hmun hmunpui kan tih ang chi zawng zawng hi a changkang chuang lo. Engvangin nge i mi ram te a changkang kan tih thin na chhan kan tih chuan an toilet te hi inthiar a chak awm ngawih ngawih zawk a ni. Thenkhat hi chu luh chih hianin e kan uak lo chauh kha a ni. Ka rawh toilet chu test lawk ang. Toilet test hmain helai hi hei Basketball court leh Macau te futsal a ni. Phuket e Dubai a awmna zawn kha. E khi Interlaken lunglen thlak lutuk. Miami Lengpui e Frankfurt. Buffalo Sydney kawk fur mai hei Kuala Lumpur. Miami Kathmandu te awm a ni hi helai hian umm kal ve ula nuam in ti dawn ai ka fanu khu thiam lutuk awii ka rawn en ang cheu nakinah bathroom kan fang lawk dawn. A fai nge fai lo kan en ang. Aw hei inbualna a nia. Umm a thianghlim e. Inbual pawh chak awm alawm tih ah chuan maw. Chuan helai hi inthiarna helai pawh umm changkang leh bawk hei pawh fai khawp mai. Kha kha mi kan sawi duh chu inthiarna a fai hianin hman a chak awm bik a khawilai hmun pawh hi. Faina kan sawi mek a, faina chungchangah hian sawi tur a tam khawp mai a, nichina ka sawi tawh ang khan a lang lo lai fai lai kan tih hi khawi laiah pawh hian changkanna a ni. Inchhung fai deuh, lang lang fai deuh pawh thutthleng sei kan han hung sawn a, a hnuaia ui hmul te thil eng emaw neuh neuh a lo awm teuh chuan a changkang chuang lo. Chuvangin a lang a lang lo a lang lai chiah fai ni loin a lang lo lai pawh a fai tur a ni. Kan changkan dawn chuan helai hian bawihte te an lo infiam a. Hei helai hianin hei hi eng sign nge tih kha tia like I love you I love you tihna maw a chung pawh hre hlei nen a view pawh nuam khawp mai. Tin, photo shoot nei duh tan pawh hei keini ang chi kan hna innei thlalak tan chuanin a nuam khawp ang thlalak a rem khawp mai. Helai hian enge kha kha? Ka hre lo hei. Kut silna vel a ni ang. Aw an inkhelh lai a. Han han ti haw sin teh lu vel han ti hawhna vel a nih ka ring. E i i off thei lawm. Rawh khi lam an on lo niang. E aw a khitah an off ang. Umm aw an off a nih kha hmang tun awm si lo a. Umm le tunge score thei zawk le. Track ball. Ah score teuh lutuk. Chuan futsal kan lo va en ang bawihte te inkhelh chhungin. Helai hian futsal ground a awm a, a hman rem chang ve tawh ka ka lo pet ve reng reng thin kha min lo ken teh. Football pet hi ka thiam lo em em a. Umm a goal ta. Helai hian inkhelhna tur a remchang lutuk hei futsal ground awm nghal a ni. Tin he ah picnic spot resort hi umm a hmang duh leh hrechiang duh kan awm chuan helai atanga sawi duah loh hian description ah leh Kan comment section ah hian ka rawn pin dawn a, chu chu in lo chhiar ang a, a man zat, a hawh man zat te tih zawng zawng kha in lo chhiar chiang dawn nia. Keima, keimah hi min rawn zawt ta thin a, buai lai te a lo nia, induh chan te kan chang thin a, chuvangin vawiinah chuan he picnic spot hi an phone number chu ka rawn dah tho ang a, a hre chiang duh chuan, a man vel lo hre chiang duh chuan phone number ah chu in call ang a, in lo hmang dawn nia. Tin comment ah ka dah bawk dawn ka tih kha description ah nen. Kan pet goal lawk. Aw. Ka rawh ti hmanhmawh deuh ila thil ei hun tep sia. Fang zu zuai zuai ang. Mi tan kan fang a ni mi tan. Kan tan pawh ni bawkin. Khilai chhung khi lu chak awm tlat. Nuam ve tak chu. Puite lo kal ve ro le ka ro le. Khawi maw i hmel ka lo en sin i hai em? Khi lai vel khi hmunpui kha ni mai hmel a ka hrethiam chiah lo. Ka rin aiin a lum lo. Lengpui airport kiang lawk a ni hei chu a chhak lawk. Hei dining hall ania kan en lawk ang. Fai. Picnic spot dining hall. Hmm. Wow. Wow. La rim tui vung vung mai. Eh, hei darthlalang an phah thlap ani. Tah pawh hianin i an dawhkan tiatin darthlalang an phah vek a. Le chhuak leh nghal ang le helai chu bathlar a hawnna a ni ang hei kan en chhin englo kut kut a pawn lamah an kal a nih hi ka ro le hmanhmawh deuh ang. Umm a pawn lam fang leh lawk ang. Helai hi enge a ram chin kan en lawk. Wow helai hian kut silna pawh thianghlim ngang mai. Le kut va sil lo le ball in khawih sia. Tui khan awn lo mai thei hmang tun awm lo a vawiinah keini lo chu e aw. A nuam khawp mai hmun hma vel. Helai hi kan fang tawh hnuai hi a chung kan fang leh dawn a, a hnuai hi chu dining hall a nia chung khi hall pangai. Bawihte hi kan zawt teh ang. A thlangah khuan khu khulai khuan a inkhel a ni chin khan. Chuan picnic spot hrang hrangah te hmun hrang hrangah ka hruai ve tawh thin a. A rating sa pe ang. Ka bag pawh ka la dah hman lo lo. I i hmuh dan sawi rawh le helai tang hian bawihte a tete a view kha lo ti lang rawh le helam tang hian helam tang hian lo awm la hetah lo awm la nangmah kha le hetah a rate bawihte hianin a ratings a pe lawk dawn a ni a hmuh dan ka thlir pui a ka sawi tir lawk ang tak tak aw i rilru chhungril aw rilru chhungril kal dawn khan ka pa hianin i rilru tak tak sawi ang che hi min rawn ti tan tawh maw chu chu ka rilru tak tak ka sawi dawn a 11 out of 10 tak tak A tha ka ti lutuk a, a nuam ka ti tawp a, chuan ih a changtlung an ti nge, changtlung tawp a hmun hi han en ula maw, basketball lah ni se khel a nuam, a fai tha bawk a, chuan hetlai hian football khelh futsal khelhna tur pawh a nuam a, khawtlaiah khuanin kan inkhelh zuah a, kut bal maw silna tur awm leh thlap a ni. Vawilah hian a hranpain ei tur ken a ngai lo an tia, Bawihte lo lut lo la, ih kan chhungkua hi hei Sir John-a'n min sawm a, kan thianpa nia Pu John-a hi tu ka sawi tawh ang kha tun hma atanga indawr tawn kan nia, ih thlalak dawr te an nei thin a, a nu phei chu hei kan nel em em a, duh tawk a kan fiam ngam a ni ta, amah John-a pawh sumdawnna ah Pathianin mal a sawm a tiang hianin rei tak A thawh tawh hnu in, a thawh hnu in ti mai ang, picnic spot nuam tak a rawn buatsaih thei hi ka lawmpui khawp mai a. Vawiinah hian inchhungkua in lo kal rawh u, min lo hmanpui rawh u tia ti hian kan zu kal a. Helai hmun hi ei tur pawh ken ngai loin anmahni nauten ei tur min lo siam sak dawn a, nakinah kan ei dawn a ni. Ka sawi tawh ang khan a hmang ve duh kha chuanin Comment section ah in lo en anga, bakah description ah ka rawn dah dawn a, phone number ka rawn dah lanah hian a be pawp duh tan englai pawhin biak pawp theih an ni hemi hmang duh tan. Tin, kan sawi leh duh chu kha kan fate pawn nuam an ti a, nichinah video lang lo karah khan nuam an tih thu an sawi a, a tete pawn a sawi a. Umm Kei chu a nuam ringawt ai khan a tira ka sawi ang khan mark ka pek hnem em em na chu ka kal tawhna zawng zawng ah a fai ka la ti ber, a nuam ka ti ber chu chuvang chuan kan kal lehna ten a dangah a lo fai leh zel chuan a nuam kan ti zel a ni mai tikhan ber kha chu awm thei lo mahse a fai a fai hian a ti nuam em em a ni, hei a thar tel a ni bawk a. An enkawl hnum zel tur a ngai ila. Le, a hall kan ti lang ta, kan chhuk leh tawh ang. Hei hi function vel hmanna Taite te, Zela Rosanga te sawmna tur hmun kha a ni maw? Siampuii te, umm Pungurthang vela te, Ramchana te. Vawiinah hian A tirin kan lo inbuatsaih lem lo a, ka lo zin bawk nen. Zualte te, Vohbing naupang ka thian te han hruai vel a nuam an ti tur a nia. Umm, helai thleng hi duh tawk leh phawt ila, saw lai saw kan fang leh ang. Khimi chung chhawng, a chung a chung sang ber khi kan vlog tawh a, hnuai pawh kan vlog tawh a, dining room kha. Chuan a hnuai berah hian enge awm kan en leh lawk phawt ang. Hei hi thawktute khanin dawm a ni e an tia. Dawm chu kan lo en dawn a ni. Hiu, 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 hiu. Eee, nuam lutuk. Le, Bawihte, tikhan dawm kha sawi fiah rawh le. Aw, tikhan aw single bed ang theuh hi ni ta. Aw, a riak duh tan thian ho te pawn. Aw, thian, eee, nuam dawn lutuk thian ho in maw. Tlem a, keimahni anga sin deuh phei chu pahnihin hei pakhat ah pawh hian kan leng dawn a nih chu. Chuan hei an closet te hi pui riap riap khawp mai. Hetiang hi ah picnic spot dangah ka la hmu ngai lo. Dawm pawh awm ngai lo picnic spot dangah ka hmu ngai lo. Hei hetah pawh hian locker a awm a, key awm khapin a chhungah miin a personal ID te wallet te duh hei thil dah duh tan pawh awm a hei mi lak mai mai theih loh ang kha chuan heta Coffee in duh tan coffee, tea in duh tan tea. Menu te pawh awm vek. Tui pawh awm. Aw a tete thiam tlat. AC awm bawk aw helai hi. Aw henia AC hi a in dah bawk a, vawiin erawh chuanin keimahni chauhin kan hman dawn vangin kan on tir lem lo ang. Chuan toilet hi va en leh rawh le bawihte. A tete kan chhawr tangkai ve lawk ang vawiin chu. A pa vlog min pui a ni mai. Eee fai nuam lutuk hi hi hi. Inbualna zau tawk pawh awm he. Aw geyser awm thlap a. Darthlalang a awm a, wash basin a awm bawk a, mawng phuhna pawh a awm, mawng silna pawh a awm, phuh lehlam kha eng nge? Pui a awm vek hei. Mahse thil pakhat danglam deuh ka hmu tak a. Thil danglam a? Washing machine tah hian. E, washing machine pawn dah vek a nih hi. Insukna bik a nia. Aw. E, an ras ngawt ang ka ring. John a te chu ka lawmpui hle mai. Hmun an nei nuam fai bawk a. Tiang tur hi a ni. Pui vlogger rawn kal te pawh thleng se nuam an ti a Lengpui airport atang. Aw, Lengpui airport atang hla lo ropui sia maw. Han thlen nghal maw, chau a haw nghal peih lo pawn ka nula thlen leh chauh theih. Kan chhuahsan dawn mi? Aw, helai chu kan vlog a rei lutuk ang. A tete ka sawi tawh. Menu awm a ti hei ah. Aw thlap saw lai hnuai ber saw kan luh zawh chiahna kha a ni kan kal zawh chiahna kha a nia. Khi lai khi kan vlog ve leh ang a chhung kan en ang. Chuan hei helai ram hrang hrang hming lo intar hi a neitupa Pu John-a maw ah Aman sawi a hreh ka ring lo a, Computer House, Millennium Centre neitu pa maw a kal tawhna ram hrang hrang hei a tar a ni. Kal hnem tawh khawp mai. Ram engzat nge a ni ang aw, 20, 20 chuang fe a ni dawn khi. Sawmnga dawn a ni zawk ang. Chuan helai hi kitchen vel kan en leng a, a va han nuam tak. Aw saw lo mu dawr dawr mai. Chuan helai hi pawimawh deuh mai awm. Pangpar khawih suh tih lai hi umm pangpar khawih suh tih kha pawimawh tlat. Mi tam mi tam tak hianin a chi tur te an tia eng eng emaw an lo khawih thin a maw? Aw an lo pawt thin a ha ha fu lo. A neitute phalna in in ti dawn a nih pawhin. A lut thei nghal a mi? Aw. Awle, kan on chawp mai ang. Aw. Tunah chuan dining hall kan aw kitchen zawk kan lut ang. Homestay, homestay. Oven a awm nghal a, hei a van changtlung ve. Gas stove a awm a, three burner. Hmm. E kudam maw? Kudam chu tih lan ngai lo. Hmm, a nuam hle mai. Nalh lutuk. Ka sawi tawh ang khan picnic spot hi thlalak nan hrim hrim ringawt pawh hian ka kal hnem tawh khawp mai a. Hei chu a dan a danga min dek bik khawp mai. Khua lum ve deuh tawh a fan an lo awl char char a, a ri hi lo ring deuh mai thei. Aw, chuan fan bakah khian AC on duh tan AC awm nghal vek a ni. Hei hi ka sawi tawn khan nupa innei hlim tan te ah honeymoon han tih vel nan te khanin tha lutuk in chhungkua aw chhungkua rih nan pawh tha dawn umm European awm nghal a bathroom. Hetah geyser an dah a, darthlalang pawh a fai. Umm bathroom hlim tui zia chu. Aw zing thawh hlimah a nuam nghal dawn a ni hei hmun hring dup hmun kha kan hmu nghal dawn a hei tukverh atang hian hnai em em a. Chuan helai hian ei tur te an dah nghal bawk a, artui te, chhangthawp te, hei chu stock a ni ang. Fridge tha deuh mai an lo dah nghal a, in hmang in hmang ve nghal thei dawn a ni, a kal apiang khan. an nei chikim lutuk. Hei helai hian all out thlengin an nei. Aw. E thei. A chungah lawn ila. A chungah hian chho chhin ila. An tui hal tan a ni. Vlog hah ziah hahthlak zian hre tawng chu tikhan ka chhungte hian. Chung kan chho dawn e. A slide thlap mai khi lai kawngkhar pawh sliding door. Aw nuam ka ti. Wow pool a awm. A hawlh thei em? A ball lo la lawk please. Umm helai hian zan tin mai ka khelh ve thin pool a lo awm a kan khel chin ang aw engpawh ni se ka bag te hi kan dah ve tawng e ah ka hnung hi lo en rawh aw ka hah tawh ka tawng nasa ka tawng nasa thin maw hei ka thlan nasa thin wow khawnge queue hi a hawlh na hi helai hian lo en rawh aw ka pool khel lai hi. A dawng te hei lo la sawn lawk. Hei hi thalai hei thian ho riah nana chi dawn lutuk sia chu maw zanah pool a khelh theih dawn. American boat an la dah zui. A mit kha maw lut thuai mai ang an lut zo vek ang ei chaw kan lo nei bawk a chaw khi hnawih loh chuanin a dik thei lo chuvangin hei lai pool ho hi a ball ho hi kan lut zo vek ang. A vai hian kan lut zo vek ang e. Kan set ang. Hmm. Heta tang hian, thar tin tang hian ka set leh ngam. Ding rawh. Thi lu ngai tlat. Nga lem. Ah, kan en chhunzawm leh ang. Hetia pool room a lo awm leh zel te hi a tha khawp mai a. Tunlai chuan hei pool te hi a hran bak khelh dawn chuan man nei a khelh ngai chi a ni. Helai chuan in book tawh chuanin a free vekin in khel thei dawn a ni. Aw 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 a hawlh a kut tah dan chu ka ti em ti ngai lo. Saw lai chuan dan te pawh a lo awm a helai te hi umm e hai i la lar ang i la lar ang awm rawh hei ka vlog lak lo bawk si hei ti hian hei ti hian i kut zungpui kha hei ti erang ti hian hei hetah hian aw tikhan hei ti chho ti thla la hei hi. Aw tikhan ni mai thiam dawn chuang lo aw ka lo le chhunzawm leh leh a chungah khian a la awm tawh a chung khi he lam tang kal ami hei enge kan en chhin aw e hei pawh ah zanin chu kan riak mai dawn mawn le. Helai hian tukverh nuam deuh mai lo awm nghal a. AC AC la on lo vang aniang i a lum deuh. Tihian room tinah khanin AC fan duh tan fan a awm a, AC duh tan AC khum pawn a nuam ang. Mut pawh tui deuh ang. Helai hian enge bathlar a awm leh nghal a, kan hawng leh ang. Khawnge hawnna? Khawnge bathlar hawnna? Umm umm chhuak lawk ang. Eee hei room bathlar pawh a nuam e. An balcony balcony hi a lian lutuk lo a, mahse Mi 20 rual chu kan awm thei tho ang. Khulai khawn pool kha a nia. Khu laiah pool a awm a, helaiah hianin a chhungah khan pool a awm bawk a. Tui cheng thiam lo tan pool khelh tur a awm bawk a nih chu. Helai hi a kawtthler vel kha a ni. Umm room hi kan lut leh lawk bathroom ka la en lo umm engkim a fai a fel umm hetiang hi chu picnic spot ah kan hmu khat viau mai thei a awm tho a tam tak tan ka tihna a nih chu. Picnic spot cum homestay a common lo khawp mai kha lam kha eng nge dawng teh han hawng lawk teh. E dawm a lo awm ve leh a ni maw? Chungah pawh awm bawk a ni hi. Helaiah hian umm picnic spot atangin ka haw peih tawh lo e. Ni vek a vaiin a room tin Aw zanah zanah ka riak nghal mai ang ti tan pawh picnic spot a kal tan khanin a riah nghal theih vek dawn a hei changkang bawk si hetiang te chuanin foreign in kal a ni mai umm hotel nuamah in thleng nghal a ni mai experience atan pawh tha aw hei khum bulah phone charge na engkim changtlung bawk si khu hu lai khu he lamah pawh awm vek ti khan umm hetah locker engkim an nei a tiang tur hi ni changkang a ni. Hei le, a dang kan en leh lawk. Washroom an dah a. Sarzawna hi a lo nei hei a hmun hma hi lo thianghlim hle mai. Tin, Hemi kan sawi rual hian computer lamah te enge computer thar lei duh tan te tin ah khatiang lam kaihhnawih hrim hrim part lampang in mamawh te laptop in mamawh chuan computer house Millennium Centre ah he mi te ta tho hi nia in lo dawr thin dawn nia kei hi computer ka khawih tirh ve ek atang khan anmahni hi ka dawr char char a vawiin ni thleng hian hmun dang pakhat mah ka dawr pawh ka la hre lo a computer lam kaihhnawih ah hi chuan chu chu Siam tir zauh zauh chu ka nei tawh a, ka inchhir lo khawp mai. An service a tha, Millennium Centre ah computer lei tur an zuar nghal a ni. An room leh a hmun hma velah hi chuan in sawiselna tur pakhat mah ka la hre rih lo a, sawisel tur zawn in ka meng deuh zawng in ka meng deuh hlek a, marawh chu ka la hre chiah lo deuh a ni. Hei swimming pool hi tih mai lo chu kei chu tui chen ka thiam ve lo a, ka ngaina vak lo a. Pa nakinah keimahni hi riak ang aw. Nia la ri angai. Aw a chungah hian eh hei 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 party nana hman theih nghal dawn a nih hi hei party na hmun tur hei a remchang ngang mai bang te mawi lutuk. Zanah e hei thian ho in i han zai teng u, han lam teng u a, eng emaw i han inti hlim teng u kan tih dawn pawhin kan tih pawhin a chung hi remsang leh em em a. Tin, tha deuh mai chu hei hi a bang hian ti sang hi, nghen chhan hi sang chhan chu keini ang tan chuanin tlak palh kha hlauhawm thin a maw, hniam deuh kha chu. Bakah hei i va hnaih an idea tha khawp mai a, helaia awm te zan thim thamah te an inbawh liam ang tih hlauhawm a, helai atang hian hei ke ke dalna a awm a ni kha khati khan lawn loh tur in ta maw. Umm tha hle mai. Eng in order dawn? Chicken cheese burger. Chicken cheese burger maw? Chicken cheese burger chu maw? Saw lai sawn nakinah min siam sak dawn a maw? Saw lai sawn. Kan va ei lawk dawn mi niang tawh. I va phei lawk ang u hmiang. Ah. D House Resort te hianin thil an ti changtlung hle mai a. Vawiinah hian ka sawi tawng khan hmun danga an tih zen zen loh thil pakhat ih an ti tel bawk a, ka la sawi lo zawk a nih chu. Khu lai khu thing thing hnuaiah khuan kawng nuam deuh an siam thla a, hei helai picnic spot atang hian kawng nuam deuh an siam thla khu lai khuan nghakuai a chiah thei a ni. Sangha dil a awm a, sangha an dah a, chu chu hemi hall te kan tih hemi picnic spot an spot hmangtute tan hian an resort hmangtute tan hian a thlawnin sangha nghakuaiin a man theih dawn a ni. Mahse nghakuaiin ih in nei loh chuan helai hmunah chuan an provide dawn lo. Mahnia inngaihtuah tur a ni nghakuai lampang kha chu aw. Fate hruai nan te, han tihpui vel nan te khan tih chi ngawt ang. Helai hi kan fang zo chiah tunah khan tichuan thil ei hmain hemi hmun hmangtu tena an enge kitchen kha kan la ti lang loin ka hria helai kan lut phei lawk dawn nia helai hi nih hmel a a lum duh khawp mai a tin thil tha deuh awm hei airport kha sawlai lawk saw nia ti mai ang thlawhna pilot hmelhriat nei tan pawh helai hmun tanga lo bai bai kha remchang lutuk maw. Hei bathroom a nia, mipa bathroom tui cheng zo tan pawh remchang. Umm hetah mipa bathroom a nia he lamah umm aw pakhat chiah hian a a fai vek tho a, hei hi shower awmna a nia. Fan pawh awm. Aw fan pawh awm nghal. Umm kitchen ah kal lawk ang aw. Kan naute ten ril ṭam tawh dawnin ka hria. E a va style ve helai kawng vel chu. An kitchen hi hei cozy kitchen a nih hi. E a va nuam ve va rimtui ve. Aw a fel fai hle mai hei bungrua pawh la thar sur sur khawp mai a then phei hi chu la hman miah lo ang a ka kan hmeh tur a mi hei hi e va tui dawn ve chuan he deep freezer te lo dah vek bawk a a hmang mamawh tan kha chuanin pan chur chur tur a ni phone number ah hian a biak pawh thei vek umm. D house kan kal chu nuam kan ti niang a khai tunah hian zan dar sarih leh chanve a ni tawh a hawn achang pawh kan hre lo tlaiah khan chaw ei min lo siam a chaw kan ei a chaw kan ei kham kha bawihte te an unauin tui an cheng ngar ngar a kei ka vak kual bawk a a chheh velah ka kal kual a a mawi a a nalh a kal leh pawh ka chak khawp mai a helai hmun hi a chhan chu a thaw veng a tin isolate kan tih a hmun hi hei ri dangin min chim buai lo a eng ang pawn beng chheng ila a chheh velah engmah a awm chuang lo a ih sa te nih ngawt loh chuan a nuam kan ti a ni chuan Dawngtei ka zawt ang kan nu hi ka zawt ang a nuam a ti em? Ti lutuk. Over all in han sawi teh le khawi lai nge nuam i tih ber? A nuam a nuam tih ber sawi tur lai awm lo kan va kal a a nuam zel. Bawitei khan sawi ve teh se. Kei chuan pool leh basketball court hi nuam ka ti ber. Aw a teteiin. A nuam vek. A nuam vek. Umm. Tichuan a tirah khan ka rawn sawi tawh a, umm hman man chungchang vel hi engman ka engmah kha ka sawi lang lo a, a chhan chu ka hre vek bik lo a. Chuvangin Instagram ah D House Resort hianin page an nei a, tah chuanin in lo follow ang a, D House Resort Lengpui tih khan in lo search ang a, D tih ah khan D pangai maw, D for dog kha kha ni mai, D House lo type ula, tah chuan hman man engkim kha an dah chhuak vek a, in lo in lo follow ang a, in lo en chuanin in hre vek dawn a ni. A nuam ber tura chu thian ho a kal hian a nuam dawn helai hi. Chhungkua pawn a nuam a hei nuam kan ti khawp mai a, kan chaw ei kham kan inthen darh a, a nuam tih tihna kan tal vel a ti hian. Tin, helai hmunah hi a hla lo a, Aizawl atanga reilo te tlan kha a ni mai, Lengpui Airport kal ang vel lek kha a ni mai a, chu chu haw kawng lah a hla bawk si lo a, a nuam a ni. Picnic spot thar a la nih vang pawh hian a nuam leh zual a. Tin, a hmangtute hianin uluk zel ila khawi hmun pawh mi ta kan hman pawhin bawlhhlawh te a bawmah paih ila a ni loh pawhin ah chil chhak tih mai mai te emaw an hmanrua te dim sak bawk ila ih tawp lo ila tichuanin mi thil hi a tlo rei a kan thil pawh tlo rei tihna a ni kan bungrua te sawi duh te nem. Nei tawh lo maw? Aw, an chau ve ngawt ang nuam an ti lutuk. Aw, an chau ngawt ang. Ka sawi tawh ang khan helai hmun hi world class maw? Sap pawh lo kal sela nuam an ti dawn a, a chhan chu Mizo thil deuh deuh kha hei a sir velah hian hmuh tur a awm a. A piah lawk saw saw lai ka kawh zawn saw Lengpui ram uai kha a ni, Lengpui airport kha a ni. Chuan hei helai chhak mai hi Hmunpui khua kha a nia, Hmunpui khua kan bul lawkah hian a awm bawk a. A hmun hma vel hi a zo tho a hmun hma vel hi a zo tho sia mahse a hmunah hi a changkang sia kha tak kha a nuam ka ti kei chu. Phone number ka dah a, hrechiang duh chuanin in lo biang a. A tira ka sawi tawh ang khan pawl ho tan upa pawl a ni maw? Hei family engtin a niang ih keini chhungkuang lo ni ta se rohnuna thlah maw khatiang chi van zika van zika tute lo ni ta se khatiang khan ih Chhungkua kal huk nan khan min dawl zo tho si a, tin a hmunah hi a zau a, picnic spot thenkhat hi chu a hmun hian min zo lo thin a, tin min zawhna hmunah pawh ih tam tak hi chu a huau mah mah a, helai hi chu in auhkhawm nan a rem em em a, an ei leh in siamna hmun te engkim kha a rem chang a, ih tin a thianghlim tih laiah bawk hian kan kir leng a, chu chu kal chhan tlak niin ka hria a, thian ho tan a riah thei a. Helai hmuna va picnic a kan haw lo mai ang zan in chu kan haw lo mai ang ti tan pawh riah theih vek a ni a, AC room ah in mu vek thei dawn bawk a, tichuan a riah man chungchang hi chu ka hriat loh vangin phone number ah hian emaw anmahni IG page ah khan ih lo lut ula a lang tuar mai ni, kei pawh nichin ah khan kan en chhin a, a tha khawp mai an ret pawh a tha khawp mai, mitin tan a ni e, D house vawiinah duhsakna ah. Kan chang a, kan chhungkua min lo duhsak a, hei hun tha tak min lo pe thawl takin tui te pawh kan faten an chen phah a, kei erawh chu ka cheng ve thiam lo a, tiang a Tetei phei chuanin tui chen thiam nana hman phah a ni vawiinah hei a cheng rei bawk a, i thiam tawn lo mi kha? Aw, a Bawitei pawh thiam tawh khawp mai. Tichuan a neitu pa hi Pu John-a Millennium Millennium Centre-a Computer House neitu khi nia kan sawi leh lawk ang a, Computer House neitu nia ani hi Kum 20 hma lam daih tawh atanga sumdawnna lo ti tawh a rei tawh lutuk, a pa phei chu hman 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 maw a rei a rei tawh lutuk ih chuan rei fe hnuah a kum a kum sumdawnna an kalpui hnuah Pathian malsawmna dawngin vawiinah picnic spot nuam tak resort nuam tak An lo nei ve ta a tiang. Ka lawmpui em em a ni, kan chhungkua hian kan lawmpui em em a ni. Thawkrim te Pathianin mal a sawm thin a, an sumdawnna te lo dawr zel ula, malsawmin lo awm zel sela, Pathianin malsawm zel sela tiin duhsakna kan hlan a ni. Computer house an nei a, Millennium Centre ah photo house an nei bawk a, camera a u ten an zuar bawk a. Chuta mi deuh hlir chu keini pawn kan hmang thin a ni, kan lei thin a ni. In lo dawr vek ang a, helai ah. Bee house pawh hi in lo pan chur chur dawn nia, in inchhir lo ang. Kan bye bye tawng chu kan haw tawh dawn. Chen len la chak a mahse kan in au a ni tunah khan umm kan haw tawh ang. Bye bye vek u le.